chi bai le vek ule vo innia hianin sharing kalau soi du chu lalpan alangai dam du che ti ani a he thu hi keima anga mi chak lo ve tho he thil ti swal ve le thin chuti ang mi ta ta na karon bua sei chu ni a chen kha chu ka han soi tel lo kanga chen kha chu ka han mu dan hian van tir ka ang me hian ka mu chen ni chu thil ti swal ve ngai lo le fel tak ang hian hei ka va mu chen ani chu mi amero chu chuti ang tan chuanin he thu hi chu he anin om me thea amero chu keima ang tho chak lo ve tho ti swal le thin chuti ang mi te ta na pathianin na min pek chu ni a keima hian anung em me a anun dan hi nangmani keima anung ang chan nangmani angai thatu te thinlunga po hanin anun nge ka be se ya chutu chuanin ama sai pathian thu thiang him kan share photange luka akeu ve du te kha chuan du le in lo kewanga lo chin cheula ka du em a thu te hi luka bung som pasari chang thum film khur ro iuna vin thil ati swal chuan zero a in chir chuan ngaidam ro ni khata ichunga voisari thil ti swalin voisari ke in chir ti a ilama alo hoile chuan ingaidam turani ati a chuan he ta mathai jaka pon khatia angdeu cha khalo in jaka mathai bung som pura cha som ni pakhat chumilai chuan petera alokala anena lalpa ka una vin ka chunga thil ti swal sela voi engza nge ka ngai damang voi sari thlengin emniang atia iswan anena voi sari thlengin ka tilawa che voi sari mun som sari thlengin ka ti zo ka che atia he thu a hian chiang em mei chu pathianin kan unaw te chunga pu khan he ngaidam na na satakha nei turin min ti ni chu chuan kan unaw te chunga khan kan unaw ten kan chunga kan unaw te ti khanin hei kan pian pui unaw te chau khani lo nia bible hi johana bu te kan chara kan zir chian chuan kan unaw te kha kan pian pui unaw te chau kha lo ni lawa kan mishing pui te zong khan lo ni ve kani chu ta chuanin pathian thil tum chu mishing hi hei eden huana ngei po khan evile adama kha thlem thlukin an omni chu khatia ang khop tharau thiang him ven him na khawa po khan thlem thlukin an oma chu wang chuan hele an chedunga hianin enge nyang swal le tha mo twal le na ti to meang he tiang hun he khovel an chia hian kan ti swal le don ani ti hi pathian hian ashi chiang em ya chu wang chuanin chu tiang ang ani awang chuanin he thu hi min lo pelok sa ve kani chu chuan enge kan swal enge nyang intinge ka soyang ka soi tuang khan he thu hi in buat sai na ka nei thei me lawa amar chu pathianin atum ang takin keima kal tlang aron soi chha kang ti ro ka sha a chu enge ka lau soi buai dewa ani chuanin khongai takin min lo sha thiam sakula swal kan ti hianin ain ang lo em ya then khatan chuan hei tuibur muam te mo ku va ete khatiang kha then khatan chuan swal hi atling em ya sa da muam te then khatta ni ro chuan rui thei thil te kha swal awani le de enge nyang khang tang zuk le muamang chi kha chu swal anga po an wangai le to lawani chu mishing kanin an lo wangani a chuan tu ma ve indem tur po kan hek lawani chu amaro chu karon soi do na chan chu enge angai thatu te khan ngai thatu te ina kan swal pai mo kan swal zebru kan swal ken ti to me yang min sal betu keima ni a omakha a in ang don lawa chu wang chuan ate beratanga alian ber thlengpa in sha thiam thei tur khanin lo soi chha ka do ni chu then kha chu enge ngai thatu te jinga ks te point lo theya khatia angkhanin mi pat me chhiat na konga chak lo te mo le
rui thei thil ko nga te emo ei ruk na ko nga te emo chuan chu ka soi le soi no mi rel te thleng pon alo ni the ni chu kha Pathianin a min hruai dana in an lo wangin kan tan chuan sual atling vek ani chu mi pakhat tan a sual tling lo kha mi pakhat tan sual alo ni a mi pakhat tan a sual ni lo kha mi pakhat tan sual alo ni ni chu wang chuan angai tha tu te khan ke kan in hre chiang vi kang ti ka ringa chumi a chuan hemi sual hi karon soi chan chu eng sual po eng addiction po neila eng po lo ni sela eng anga thuk po lo ni sela eng anga pon loi po lo ni sela I kha sual ke mani thinlung ina atrom pui thelo kan addict kha endiran zu po lo ni sela zu lo in reng ta ila zu ka zu in hi athalo ni ti ka shia ni chu chuan ka zu in kha athalo ni ti shereng chung khan kalau ti china maro chu nok sakati em Pathianin na enge kha zuboy ta kha chwa tu min the pa to pin kalau be ta Pathianin min be puya min lo ne pui ta zu ni lo hei khatia ang nge nyang salbe na shim ang boy khamo khatia nga tang zong song te kha chuanin chu te ang boy ta chu Pathian chuan a khongai ne min chan chuak ta ngei ta min chan chuak vek to anga thatu te jinga po chuan min han chan chuak a then kha chu thakhat te an han ngei ren ro na then kha chu kum khatte then kha chu kum ni te ti chuanin hun a local zela kha Pathianin a min chan chua to na boy a khan I enge mishing kan taimak lo kan in thla da na wangin kan lo tu le pal thena ni chu tak chu nya ka ron soi tum zo ka chu khang swal chi shang ti kha chu hei a in ang lawa kan shiveka amaro chu chan chua kan ni to hnuwa kan tluk lu kan sal tan na kan tluk lu le tak khan enge lo thleng thin ti hi ka ron soi du tak chu ni I entirnanin kha khamia kan lo tluk le khan then khatan chuan Pathianin min ngaidam thei to long ti khop khana khongai na ka changa min chan chuak to ka ti sual le chu wang chuan min ngaidam thei to lawang ti in suala khan I lo tlu lo palange ti hi karon soi du ni chu Pathian du dan ani lawa I khatia tluk lo kha Pathian du dan lawa kan ti sual lai ngei po khanin kan ti sual lai ngei po khanin kan thin lunga hei chu a thalawa ni ti amin shil tu lo kha Pathian o ni ti hi lo shia ula lo haider lo ula ti hi karon soi duwa a chan chu Pathian chan chua to ni reng ti hi chu thil enge nyang sual boy kan tluk lu le chia hian Pathian hianin sual boy kan tluk le chia hian Pathian hianin enge atharau ke mani amin pek hianin hei ti lo tur ha min lo norve thin ni chu kha Pathian o ani ti kan lo shelawa kan lo riru na chungin mit tui tla chungin kan lo ti lui le thina sual boya kan lo tang le kan lo tu le pal thian ni kha Pathian gol Pathian tumani lawa Pathian na atum chu he hela po mathaya zia ka po voice sari mun som sari kan unaw te kan chunga thil ti swal tu te ka an in chira ni na ngaidam min lo dil ni na ka chuan voice sari mun som sari po ngaidam tura min ti tu Pathian hian kan unaw te po ngaidam tura min ti ani chuan Pathian hianin min ngaidam hi adu ngoi ni ti hi I shethari la ka du ngoi chu kan shat lo hi Pathian a hlau em meya enge nyang ni khata han voi engza nge thil iti swal thin ka shilawa chuan kan shat me lo te po hian thil kan lo ti swal thena ni chu chuan ni khata han voi sari em hi thil iti swal ka ring lawa amaro chu voi sari mun som sari po lo ti swal mala in chira Pathian ne na sima in chira in lamlet ani ngat chuan Pathian alo ngaidam zel thei cha alo pom zel thei che ni ti hi karon puang chuak dua hi mi pon an la soi ngai po karing lawa achan chu tuna han swal promote angin tuna han kala lang mai thema se atop thlengin lo ngai thla ula ka dua Pathian thil tum zo ka ni chu mishing hi mi chak lo ti salama buan chak lo endiran tong trai ngai lo le Bible share ngai lo tan phei chuan swala tluk hi a ol em ya chan chua kan ni to na hmuna han tluk le hi a ol em ti chuan chumi awang reng chuan drugs addict te hetia ang hau ke malut te hi mi reng in
a thare lawang anti le thin chan po hi chu chu nia chuwang tak chuan hi haider the ni lawa kan mit hmuwa omle ni tina kan thil hmu thin ani zo ka wangin haidera soilau dera ti to meang mo khatiang kha a hun to lawa chuwang chuan mo thei I a serious lu tu ka ni chu chu tak chu swala kan tuk le pal khan voi ni khat kan lo ti le pal khan then khat chu an lo tu hlen le thina kha setana thil tum zo ka nia pathian chuan I chak lo zia I tlu le don ani ti kha ashe sa vek zo ka chuwang chuan kha uirenu den hlum tur po kha pathian nge tinge I kalla ti swal le to su ati na chan kal ro le ngaidam ni to e ti mei se atok ne mei tur ma se kalla ti swal le to su ati na chan chu ati swal le theyani ti asya chian em wangin ti swal le to su ti zo gani ma se pathian thinlunga chuan kalla wati swal le la iti swal za tin ngai dam idil ni chuanin kalau ngai dam leng che nga nge tiang khatianga ti chuan swal kha hei swal lo ang me chwa theina kha omani chu thil hi enge nyang tu na po hian in ngai thathiam lawang ti hi ka hlau em a chan chu tu na hian ma se thinlung hi poi moni chu endiran swal hei tuna hian mi poisa tu endiran purse te lo umta se mi purse te lo umta se a chunga poisa kha I kala ani chuan thil swal ani a thil thalo ani ti shereng ta ila ma se chumi shereng chung chuan pathian min ngai dam le thawang ti ril rupu in valata ila kha chu he in thiam lo na le khatiang nei mi alavin pathian min ngai dam le thawang ti ril rupu in vati ila chuan chu thil tha ani le mi a chuang lo ni chu hey in sum thei lo na mo mi sheng chu ka soi ang khan kan tong trai ring lawa kan bible kan sharing lawa pathian ta na hun kan hun enge mo chen kan pek ve ni khatta ni tina kan pek ve lo chuan kan ti sa hi a chak lu tu kan tharau alo chak lo thina ni chu chumi wang chuan enge neng swal lama hang kan chak lawa kan du wang po ni loving kan lo ti swal pal le thina ni chu chumi a tak chuan in chira sima pathian hena kan kir le ni chuan pathianin ila dam chung chuan voi engemaw zat po tlumala ila dam chung chuan pathian chan dam che chan him che ala du ngar ani ti hi karan shil du cha amaro chu min ngai dam le thawang ti ril rupu zo ka in thiam lo na nei mi alawa thil iwa ti swal ani ero kha chuan nangma pathian an na reng ala om lo ani chu ala om lo kan ti thlo tangi kalau hu ve to hianin dot soi po eng ma poi sak nei lo dot soi pakhat ma har sat na nei lo mo hetiang mi te hen uma thil ruk pakhat ma har sat na nei lo in thiam lo ngai mi alo mi na an lo mu chwa ka an lo shi chwa ka ni ngot lo cha in thiam lo na nei mi alo ti mi hin om chena nya chu chung ho chuan pathian an nan la nei lawa an mania pathian engdinge ka tiang pathian nena in lei chin na an la nei lo kan ti tiang pathian ka soi swal ni cha mi ngai dam sela amero chu pathian ina ami than to a chan him to te reng chu tlule thin ma sela voice sari tluma sela a thau liang hei voice sari mun sum sari po tluma sela a thau le thinang in thiam lo na wanga swal tlang tlu tlang te hi chu an om nge ye ma se kha pathian thil tum ni lo setana in ne tir su ilo tlu pala ni pon ilo ti swal le ni pon voina ilo ti swal le pala in sum thengang lo ilo ti swal le pala ni pon pathian hena kir le la ngai dam di le la nak tu ka lo ni le ni pon ngai dam di le ro chu te anga ngai dam idil zela I thin lung du zong pathian hena pathian na asha chiang che ani ngat chuan mo a chan him nge don che ni tina idil thin kha chan him idil thin na khan pathianin kha ikut bol hlo lakata kha ala chan him don che ni ala shwai chuak don che ni ti hi rin na in karon soi dua he thui khongai takin lo ring ula khongai takin lo pomula ti hi karon soi dua chuanin swal chu heta roma hianin heta rombung som pathum jang som pathum ma khan swal kha aron in jang na se em me ya kanon char lang ve shim shimanga
pathian tan chuan sual hi sual ani to pa hi ane bi ke anasabi ke ti kha om ve lawa helai hang kan char nge rombung som pathum chang som pathum a chuan chhuna omangin moi takin ni omang u zuin buai le zuruya om lovin hur le in ngai manga om lovin in swal le in it se ka om lovin lal iswa krista chuan in thuam zok ulang in ti sa chak na puitlin turin engma in siam chu atia henga hian enge om zurui te zurui te zuin buai te mo hurna mo ks kher lo hei nula tlangwal na mangkho lo shim shim khatyang chi te kha le in ngai o hei in ngai na te ni a in swal in it se kom te nya than khatan chuanin mi rel te hei mi chunga thil thalo ngai twa te hei va soi chwa te an chhan na turana tongkam lo neya hei khatyang chi te kha swal ve kani chu wang chuan ni khata phu han kan shat me lo han thil swal kan lo ti thina kan shat me lo han kan ka han an cha te alo soi thina chu wang chuanin I ni tina kan ti tura ka du em ke ma ina ka ti chin in ti ve ta na ka du em chu zana hei ni man top na mo zana emo tlai emo po lo ni sila pathian hena hianin ni lenga kan mit te kan beng te kan ka te kan ke kan kut te na adu lo zong thil kan ti na zong zonga han iswa krista ninga swal thu pha choi na mo ngaidam dil na hi nei zeila mi in voin nya engma ka ti swal lo ati chuan kashelo le pathiana lu thuk tak chu thil an ti swal lo thenge yang ma se I kan shat me lo hian an chia kan lo soi china chu an chia chu pathian na ngai dam kan dil si lo kha chuan swal setanan dan ang thapin ei swal ta na kong khar kan hon miao kha chuan swal khan dan ang thapin chu kong khar in honga chal aron lut thei ni chu wang chuan pathian na ngai dam kan dil khan swal ta na kong khar lo in hong thei zong zong kha kan khar the ni ngai dam kan dil khanin swal tan kong khar in hong zong zong kha kan khar the ni ti kha achiang em chu lo ti ve turin ka du bak cheu voin ni hianin kathil enge he thu karon in he thui ka in pwa cha thei me lo ka ti kha han to thut dan po ka thiam cha lawa amero chu hemi hianin kan khai khom do nanga isaya bung som nga panga chang ruk mu ola om lai hanal pa chu zong ula an nei lai hian kauru mi suak swal chuan a om dan chu ban san sela mi fel lo chuan angai to na te chu ban san ro se lalpa hne na kir le ro se ti chuan anin alo khonga yang kan pathian hne na kir le ro se anin angai dam na sakhop don si a lalpa chu fakin omro se he thua karon khar du na chan chu tu na hian pathianin ni khata po nge voi tam tak thil di swal ma la I du wanga hei pathian deu so na tan le min ngai dam thawang ti a khatyang ri rupu ni lo ti sa chak le tuk wang le I tharau chak lo wang I lo ti swal wanga pathian hena ngai dam I dila ngai dam thei ini rual khan thil pakhat lo shil nge che du ka ne ya chu tun hi hun lom omani a tun hi chandam na ni chu ni a ma se tun hun hi a om reng don lo voin ni he darkar somni pali chunga aral zel ang hian cheldin theini lo voin ni hi tu man kan chelding thelo ni min kha tu man kan herle thelo chutia ang cha chan kan hun tha hi ala ral dona kan hun hi ala top nge dona chu wang chanin hun tha kan ne la hian in thla da lovila pathian he na hei kan sultan na ta kha chwa kan du ngoi ngoyang ma se chwa dan kan shelo ni thei ma se engkim de thei tu pathian he na hian idil ngat ani chuan mo katiam ngam cha pathian mingin hei katiam ngam che pathianin a chan chuak nge don che ti hi katiam ngam che ni chuan thil idilani pon ui lo le haw lo wa min pe thin tu pathian hian a pe don cha thil tha idil ni chuan thinlung dik taka amalama thinlung dik tak neya idilani chuan a pe don che ti po hi katiam ngam cha amaro chu ka soi to ang khan hei kan thinlung hi adik ve ngai ni chu chuanin enge kan hun tha hi tile deila kan hun tha hi hei ala zawdona ala raldona chuwang chen tun hun kan nei hun chung hian pathian ne na hei kan swal te thupa choin atan lo in pe ve zo kila atne na hian ker ve zo kila ti hi ka du sakpui em chewa chu thiam lo takin chi bu takin karon soi ve ni lalpan ro puina changa se amen